He video lo thlirtu zawng zawng te hmasa in chibei ka buk cheu a, tun tum in a vawikhat na atan he channel ah hian hmel ka rawn inlan ve ta. Vairengte naupang bo la siam thar ah a ruang an hmuh vawiin lam a Vairengte mipui ten kawng an zawh Justice for la siam thar movement a rawn neih thar tak ah chuan mipui thinlung ah zawhna tam tak a awm a, engati nge hetiang a rawn rik thar leh Sorkar lam atangin zep a awm mi tih te zawhna tam tak a awm avangin tun hunah hian mipui ten chiang zawk a kan hriat theihna tur a nih beiseiin he video hi ka rawn siam a. A bul kan tanna atan ih Vairengte Joint yma lamina kawng zawh tura mipui an sawmna message hian bul in tan phawt teh ang. Vairengte naupang khawngaihthlak Silal Siamthara tual thih chungchangah mipuiten thudik hriat kan duh a, naktuk ni 25 November 2020 hian Vairengte Venglai atanga Chhimveng yma run thlengin Lal Siamthara chungchang thua thudik hriat kan duh avangin kawng zawh runpui neih a ni dawn a, he hunah hian amah lainattu leh khawngaihtu zawng zawng te lo tel vek turin kan insawm a ni. Justice for Silal Siamthara. Tuna video kan thlir ho tak ang khan vawiin ni ni 15 November 2020 a Vaireng te tena Justice for Lalsiamthara movement atana kawng zawh an nei tana join yma ina mipui kawng zawh tur an sawmna chu kan ngaithlain kan thlir ho zo ta. Tunah hian an kawng zawh lai video clip tawlh hrang hrang te leh thlalak te thlir ho thlir ho pahin an journalist pakhat an MJM member Pu Lalengkima Rengkhawpui editor nena kan inbiakna kan ngaithla zui dawn nia. Tichuan mipui ten kan ngaihdan kan siam thiam deuhin ka ring. Pu Engkim, ka hman chiah ka rawn be nghal che a. I hman em? I biak hman em? Hman e, hman e. Kan inbiak mai ka record a maw? Kha lai khan i ngaihdan a nge a khaw huap anga sawi chunga a harsa anga i ngaihdan a kha rawn hriat chak ka nei ta nih chu. Tin, hei WhatsApp ah te ih Facebook group angah te pawh a ni tho ta, Telegram thlengin ngatinge hei vaireng te hian hetianga kawng an zawh leh si te chhan hi tih lai vel kha awm avang khan Kha kha ni maw tak a, a resolution kha ka lo thawn zawk dawn chauh ni le, kha pa a awm a pa reply kha resolution an siam a maw a chhan ber a ni mai ang chu kha kha kha. Aw chu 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 pawh chu min thawn thei chuan a lawm ngawt a maw Aw tia sawi mai khan ka a ta kan en leh lo chuan kan sawi mai theih bik lo deuh thut a lo awm leh bawk a. A pawi lo a resolution a lai kha chu a pawi lo ta maw chu lai ka rawn zawhna chhan chu enga he justice for enge kha hming naupang hming Naupang hming kha kan theihnghilh thut a. Lalsiamthar a. Aw, Justice for Lalsiamthar hi hemi movement hi eng tiang a rawn chhuak nge nihna lai tak kha. Entirna ai an investigation kha an ti vek awm si kha kha rin tawk a hlawh zo lo nge enge lai kha. Nia. Khalai kha awmzia berah chuan a tih a tih chuan ti renga police lam chuan maw amaherawh chu ka nia kan hmuh chinah tun thleng hian a report kho kha a lo la thleng lo bawk si a, a din ai hian a muang deuh an ti nge ni kan hruaitu lam hian maw a beisei a pha lutuk lo pawh a ni maithei a, report hi rawn la thleng lo tih a ni ve reng a police lam pawn khami PME te maw leh eng lo te pawh aniang chu forensic ho report te. Khang neuh neuh kha kan an police lam hian an la hmu kim lo a, hma lak na em em a lawm lo ni tur mah man leh rin leh man pawh khan la nei lem lo a, chung vel te pawh chu ni thei. A nih chuan amah a a chau a tluhlum ni loin tual thi chu nih in ring deuh tih na a ni. An ring deuh aw, mipui a na tlangpui a chu khawtlang hruaitu te ngei dan ai chuan aw tual thi nih ngei hi an ring a maw ni a awm hian chuan a pui berah chuan vawiin a thusawi ah te pawh a ni ta vek reng a, a thih dan kha khulai ram hnuai a ma zuk lum Enge lakha tianga zuk tih thih tawp u awm lo tih zawnga thusawi kha a tam ti mek lai thusawi ho pawn an sawi tlangpui ta. Social media pawh khan kha ruang an hmuh te pawn a hmain hetlai area pawh hi cover vek tawh a ni tih te kha a awm thin ta. Kha kha dik reng em? A dik e, a hmun a khami ni ngei kha kan zuk thlen thlak pawn chu a khami a hma a hmasa ber nia lo zuk thleng te pawh kha an lo awm ve tan sawi ngei a khelai thleng kan kal a chu hei tlaiah pawh tuna a hmu a hmu a hmu Tupa kalna thleng kha kan kal a, awm ta ang te kan hmuh ngei kan ring khan che maw? Aw, e e e. Te pawh kei khi hruaitu te an nia dawt an sawi ka ring lo a khatiang ang chuan. Aw, a nih chu. Chuvang chuan umm a a dah chawp kha ang ta a ni. Aw, aw ka hrethiam. A nih loh pawn umm kha ang chi thil tlem a lem chan chawp a ang deuh mah mah a thihna hmun leh awmna hmun ngaihtuah khan maw? Tin, i thenkhat ngaihdanah pawh hetlama titi leng kan veng lamah ngah te pawh nia titi leng vakah pawh. An dang an dang chep tawh si anga tih ngaihna hre tawh lo in tiang ih mahni kut sil nan engtin mawni plan an siam a niang. Judah chawp ang kha chu rinhlelhna kha a awm ve tho a maw? Amaherawh chu Vairengte mipuiin engtin nge an khalai a rawn irh chhuahna lai kha kan hriat loh vang khan group ah in zawhna a tam em mai a, chu vel chu kan chian duh hrim hrim a. A dik ang chu chu ni e, mipui chuan ngaihdan hi chu kan nei deuh alawm. Aw a Vawiin kawng zawh chungchangah engmah han innawr deuh leh harsatna awm awm lo tawh. Awm lo awm lo please kha ni mai ka ka au rual pawh chuti em em in kan nei lo ngawm nguang enge su a eng loh pahna tawrhpui te su pahna te kha nih vang khan kawngpui zawh deuh tawp a enge dik lo kha ni mai maw. Pandemic atang tawhin in hah tlauh tlauh mai si a vai reng te a hma tawng tuin ni lo thei thin si lo. Ya lehlamah chuan kan tih ve tih tunah pawh khian tih loh khat chu tam tak hian nia tun ang boruak an ti deuh a mahse A lo theih loin kan hre ve tawh mipui pawn nia min hei Zoram ah hmun hrang hrang tawng pawn min beisei ve zawk letling a tiang thil kha chu hei tin a kan sawi ang khanin eng emaw boruak kha leh irh chhuak leh zel se kan duh si a ti mai ang eng emaw tawp san mai ang a ho ho lam deuh a zul zir te kha awm thei Nia awm awm thei dawn a boruak an hlauthawng ve tlat a boruak siam deuh kha chu a ngaihna lai kha awm tlat alawm tawh A ni le, A buai tlak ve bawk. I chanchin bul lamah te report i ziak dawn em? Aw, ziak dawn e, ka la ziak ang chu. Enge vai vai reng te aw ami kha? Aw, vai reng khawpui zawk. E, reng khawpui, reng khawpui zawk tawh kha. Reng khawpui news te pawh kan lo ngai chang anga maw? Ni e, ni e, teh reng mai. Kan inbiakna leh i resolution mi rawn thawn te pawh chu a rem ang angin i channel ah ka lo dah dawn nia. Awle, awle, a tha tha ang chutiang chuan tiraw. Awle, hun min pe thei a ka lawm lutuk aw. Awle, awle. Aw, nih thei tih le. Tikhan Pu Engkima Rengkhawpui editor nena ka inbiakna atang khan thu chiang zawk leh enge Vairengte mipuiten an tum chu kan hre thei maiin ka ring a. Chuan vawiina an pun khawmah khan resolution pass an nei a, chung an resolution hrang hrang te chu a screen a rawn tawlh tir kha chuan chhiar hman loh awm thin avangin keimah ti hian kan chhiar mai ang a, an resolution number one ah chuan ni 11 November ni 2020 nilai nia Lalsiamthara, son of Pu Zothanmuaia, bo chungchangah hian kan police leh sorkar chak tak hian a rang thei ang berin thu thu dik chhui chhuak thuai rawh se tih a ni a. A pahnihnaah hian Vairengte mipuiten ni sarih chhung kan zawn hnua Lalsiamthara ruang kan hmuh chungchangah Mizoram Police leh Forensic Science and Laboratory te hian a thih chhan dik tak a rang thei ang berin Vairengte mipui leh Mizoram mipui hriatah puang rawh se tih a ni a. A pathumnaah hian Vaireng khaw mipui leh Mizo fate him nan kan sorkar chak tak hian Mizoram leh Assam ramri dep khua zawng zawngah nasa leh zualin venna kawngah hma la rawh se tih a ni a. A palinaah Lalsiamthara bo leh A ruang kan chhar chungchangah hian thu dik tak puan chhuah a nih loh chuan Vaireng te mipuite thi hian kan thiam dan ang angin thu dik chhui chhuak tur hian hma kan la ang an ti a. Pangana, naupang khawngaihthlak la siam thar chunga thil thleng ang hi tun hnuah Mizo fate chungah thleng leh tawh lo se, Zo fate leh Ram humhim nan chuan Vairengte khawthlang hian theihtawpin hma a la zel dawn a ni, tih a ni a. A paruknaah chuan Lalsiamthara bo chungchangah tha leh zung sengtu khaw thenawm khuate chungah Vairengte mipuite chuan lawmthu kan sawi a. Tin, Mizoram mipui min tawngtai saktute leh sumfaia min tanpuitu zawng chungah lawmthu kan sawi bawk a ni, an ti a. Issued by All ngo and Joint Village Council Vairengte tiin resolution hi an point parukin an siam a ni. Tikhan kha tuna kan en chin atang khan kan ngaihthlak chin atang khan eng he movement hian enge tum a justice for all siam thara hian enge tum tih te hetlai ah mipui in nawlpui a social media kan lo in enge rin thu kan lo sawi vak vak ang em em a thil inthup leh chi ri a awm em tih te kan zawhna awm zawng zawng te kha tikhan. Eng emaw chen chu a fiah theih kan ring a, he video min lo thlir sak avangin i hnenah lawmthu ka hrilh che a, chutih rual chuan he channel hi min lo la subscribe lo nih chuan min lo khawngaih takin min lo subscribe sak vel a, video thar zel i hmuh theihna turin notification bell a kha min lo hmeh sak leh keuh bawk ang a, a theih chuan i theih hram chuan khawngaihin min lo share sak la, tin he video i ngaihdan leh thil dangah sawi duh u nei nih pawn comment lamah i comment min lo drop sak ve dawn nia.